Chibai ule, tun tumah hian LPS Pro Fight zan thumna a inhnek hmuhnawm tak mai kan han thur chhuak a ni a. Mithiam kan nih loh avangin kan thlirna te hi technical chuan a chhuanawm em em lo maithei a, amaherawhchu kan tui ve zawng, hmuhnawm kan tih zawng a nih avangin kan lo hmaih phal lo va. Tin, min hneh dan emaw hmuhnawm kan han tih dan te kan han sep rawtui dawn a nih chu. Tale of the tape, Welterweight, kum 28 an ni, an inthlau ve viau mai, hei pawh hi kum sarih zetin an inthlau kum riat mawle. Ke 67 an ni a, tichuan hei an san zawng chu inang chiah mai a. Kawrtha tlangval leh Bukpui tlangval an innuai dawn a ni. Pui leh dawn e. Bout 34 na welterweight. Mizote hi kan van kan van neih em em na chu Official a tute judge number one te reuh te te lian pui pui ni lem lo kan nih avang hian kan rihna tluk pui te hi chu an lian a chuvang chuanin kum naupang tak dawi deuh palian pui pui hneh theihna chance tha deuh mai kan nei a chu chu ah kan patet hi kan sawr tangkai theihna pawl tak a ni ve tihna ah kan ngai deuh mai a. Blue corner Nicky Lalawmsanga. Umm Remruata red corner hi kawr tha tlangval a ni a sawi tak ang khan ani hi pro fight ah a vawikhat telna a ni a tin fight night tih vel neuh neuh ah eng eng emaw Sete Boxing Academy tena an han buatsaih angah te pawh A sa tawh thin a. A tha teh chiam lo na chu a phiar ru fat Sete Boxing mai a. Academy ah kar khat vel a training a ni. Aw Nicky a blue corner Nicky Lalawmsanga hi bukpui Hei pawh hi a dawng uap lo tlat mai. Profile a vawi khat telna a ni a, Jen Jen JNU School aiawhin. Commentator te sawi dan kan han hriat atangin experience nei ve ve an ni a, tin welterweight an nih tawh avangin an lo rit deuh tawh bawk a, an kut thlak te a na a, an hmuhnawm em avangin kan han thur chhuak bik a ni a. Inremruat a kawrthah tlangval pawh hianin nei lo tawp chu ni bik lo, profile a vawikhat telna a ni mai a. Mizoram aiawha state pawna lo inkap chhuak thei tawh chin ve ve an ni a, tun profile avanga an training emaw an han intuai thar lehna hi rei lo angin lang mah se. Commentator te puan kan hriat dan atangin kum eng emaw zat chung experience lo nei tawh an ni tlat a, chuvang chuan an in hnek hi hmuhnawm turah kan han ngai deuh a ni. A hmuhnawm telh telh dawn a, LPS Zudio LPS Profile 2024 hi a boxer tha te pawh an rawn in lar chho tan chho zel dawn a, a hmunah hian rawn en. Zel ula. Protector vel leh ngilo vel hlawhsa ruma han tih hian theihnghilh palh te hi awm ve thin fo va, mahse heng hi chu avoid theih ve tak niin ka hria. An tan dawn ta a, ngam leh ngam, cho leh cho. Hmuhnawm biah biah khawp ang. Hei dan leh dun hi an inhrilh thin takna chu practice tam lova training tak neih that loh chuan a pawi chin inkhawih sak palh hi thil awm ve thei fo a ni a. Chuvang chuan kekawr te pawh hi sang deuha hak tur hren tur an ti a. Hei a hniam chhe viau lohna chu duhthusam chu a la ni pha meuh lo niin ka hria a. A boxing lo khel sil ve ve tawh. Sil ve ve tawh. A pawl khi chuanin an ti deuh miah miah chu point a score meuh lo rih niin ka hria a. Ka thawn sen hi pawi duh khawp a, mahse attack tam loh na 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 chuan score that theih a ni bawk si lo va. A hnek tlang zawk zawk mai. Aw Nicky a tawlh hnung a. A sen hian right corner hian left zet pawh hi nei tha phian a ni. Pan zel zawk rih a, Nicky a tlan chhe zak zak a. Umm indan chet tir lo hi mithiam ho ngaih pawimawh zawng tak a ni a, chu mi kawngah chuan an thiam ve ve khawp dawn niin a lang. Amaherawh chu umm chuti mai chuan angin a ti thei bik lo a. Kha le gamsil a tlat mai a. Gamsil tih tlak hi nia tihpalh thil thu a thleng thei chu a ni na meuh mai a, amaherawh chu Tlak palh te hi awm ve thei nia tawh. Hah tawh lutuk chuan hnarah thaw a lo leng lo va, ka atanga han thawk chiam chiam hian han an hlawi hlawi te a lo ngai ta a, chutiangah chuan thlauh palh a awm fo thin a ni. A pawl chu. A full full deuh tho a bout aw a ball chu a dawng siah siah mai a aw a rawn tho chhuak leh thei tlat mai. Tal buai teuh vile kha marawh chu experience a neih vangin a in recover ah ka ngai kha ka chu. Aw Pu Hruaitea ngaihdan kha keipawh ka ngaihdan a nia. A sang tial. Thiam lo leh training tha lo tan chuanin khatiang ah kha chuan tal buai a awl tawh khawp ang. Ni vangin i mahni ta lo hi chu sum lak luh nana lo hman phet tum kha Nge a e fuh chiah lo. Hei chu ah le tawngkam mawi pawn a daih seng lo chang A parhuk a fuh dawn. Tam tak te hian content an hriat loh lutuk. Vang te pawh nge an hriat. An stepping pawh an ke cheh pawh an fimkhur dun an ti buan buan lo. Aw aw. Chuan an ti A pawlin a dawng sia sia mai. Youth Icon ah khan A hnek tha le. Tam khawp mai a. Ka khatiang kha thleng tawh lo. Tunah rih chuan a sen hi a guard a tha a. Inhnek lamah han lut tai lah khi. Aw aw an inhnek thelh tluk thaw thang a ni. Knockout boxer tur chi ni emaw te khi. Aw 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 ti. A tawlh a a tawlh a. A pawl khian a hlau tan ti ti tlat mai a nichin khan a tuar deuh mawlh mawlh bawk a aw a zep fuh zauh mai. A kut thlak pawh khi na dawn a ni. Tin. A thawm chu tha khawp mai a, mahse point teh chiam a hmu lo mai thei ni. Tawn hriat an lo nei tawh a, ring chhung a lo lut tawh a, a lo inhnek ve ve tawh avangin a hmain Prophet hi vawi khatna ni mahsela an tan hmun dangah an lo inhnek nual tawh avangin. Hei reaction a nih avangin an hming te hi kan rawn lam ve vak vak dawn lo va, a sen red corner a pawl blue corner kan ti mai dawn a thin a. Lek a nia an ti la, tleirawl chhuak maw? Aw aw kha tak kha kha tak kha a hlauhawm em em thin a ni. Deuh mai a, Marawh chu tlem chuanin kum tam zawk hi chu. Ni e. Kan khingpui te hnung chhawn lo hi a him ber zawk a ni. Tur ang ang khian hliang ang turin a ni tawh a ni. Kum 25 hi chu maw? Ih kut thlak pawh khi na viau a ni. Khi khi dak awr awr mai. Aw second round an tan leh tawh a. Aw chiang ve. Chiang khawp mai. Remruata. Nicky-an a dawng. Remruata khi a. E a pawl mai dan kha duhthu sam ta lo khawp mai. Khatianga vai buan buan ang chi tum chiang fak nei lem lo kha chu thathlawn sen na nia hahthlak mai mai a. Aw a gamsil a ti tla leh tlat mai. Nichina kan sawi tawh ang khan a hah viau tawh a. Vawi hnih nan lo maw? Ni e. A ka thaw a ka a ka ah pawh thaw leng tawh meuh lo tihna a nih hmel a. Kai a. Tin hahdam duh vanga khatiang a tih khan. Tal buai dawn. An tih. Hahdam chuan hahdam phang a mahse a inhrem thei a. Warning a inpek chuan point te pawh. Khatiang kha chu. Khatiang anga tih nia an hriat chu warning a ni tawp mai a point paih sak ngai thin a, a point a ni. Tih fo chi a ni lo. Umm umm. Hi chhuak a umm e e e tukhum lamah thleng aw e be. Aw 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 e kha kha chu. Nia, han inkhelh lai, infiam lai, inhnek laklawh lai a nia, awm ve tho. Khawp mai kha chu. Chhip chhip thlak a tum deuh a ni. Amaherawh chu le a in hrat a insum hman tlat mai remruat a. Clear punch a ni lem lo na chu a nat hmel khawp mai a fuh se chuan thal awr thal huang theihna chu ni. Awhaw awhaw. Rinai takin a fei. Sen khianin aw kha pawh kha dak leh ta awr mai. A sen khiai a chak zawk a rang zawk a a tha fei zawk bawk a. A pawl khian a hneh dawn lo emaw ni aw tih mai tur a ni der tawh a. Kha kha khi han en chiang ula, pakhat khi chu a ban chhung lama lu vangin point a hmuh hmel a, a pawl zawk erawh khi chu dar pawn lam atanga rawn ti nih avang khian ah point a hmuh hmel loh riau in ka hria. Aw aw a insaseng thiam khawp mai. A che vel hi Ramawta hi knockout boxer tur chi a nia, amaherawh chu leh hnek nat hi zir thei nia. Hnek nat a zir a ngai. A zir a la ngai deuh a ni bek hi. Ngit ngit. Kha kha chu. Chauh chauh a ngai. Kha kha chu aw. A parhuk kha nia. Chung lam ven leh hnuai lam a kuah a. Thiam thiam sian thiam kim sen hi a har ve bawk a ni. A pe mawlh mawlh mai. Aw kha kha chu a pawl in a hmu tha tlat. Tha tawh lo a khi. Aw. A in guard tha peih lo tlat. Second round ah hian enge awmzia. Ruata hi. A in guard. Ehiau ehiau. A ngam a ngam lak lawh ve. A kut thlak ang il zan tawh lo tan der tawh a. Aw kha kha chu fuh ta. A kha chu hmuhnawm aw khi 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 a hlauhawm khi khi hlauhawm a ni. A ri thlawrh thlawrh mai a ri thlawrh thlawrh mai a khi hian hei tum tawh lo hei nek nek A parhuk aw a ti tla leh tlat mai a. A vawi thumna ni tawh a, tunah chuan hremna a tawh a rinawm khawp mai. Sil tla leh tawh. E khai a va tla zing ve Niki chu. Second round. A vawi thum tlak na. Ania um vawi thum a tla der tawh mai. An hrem dawn nge dawn lo an dan siam te hi a ti pakawin kan zu hre lem lo va. Pathum a la awm a second round ah hian. Kale a hrem ta tlat. Kha warning tlat. Warning a pe. A point an paih leh nghal a. Chutianga warning an hmuh chuan point paih a ni tlat mai a. Nicky pawh khan a pe fuh a. A pe fuh ve. A inveng a. Remruata hi inveng tawh lo va. Ka dah a tha deuh awm tur sin mawle. Knock out a tum ang khawp mai. Kan commentator te ngaihdan hi pawm awm ta riau mai. Awmzia chu maw? Mahni in veng tawh lo a. Hnek thluk a tum deuh. A ni, a awm danah khian maw? Hnek thluk a tum a. Hnek chauh emaw, hnek tluk emaw a tum ang tlat. Mahse hnek thlu mai thei bik si lo va. A thei ngawt bik. A dawng mu tlat, in veng lo na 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 chu. Vak lo na chung khian Kha kha. Niki khian in a hnek phu tam chuang si lo va. Khalai tak kha khawnge in en let leh lawk teng a chhan chu khalaiah khan a kiu kha a hmang thiam riau in ka hria a. Ka tum a. Point ringawt a chak ka duh lo a ti aniang. A sen khanin a kiu kha a hmang thiam riau tlatin ka hria a ni. Mahse hnek thu mai thei bik si lova. A thei ngawt bik lo. Kile. A inveng vak lo. Ki. Khitianga inveng ni si, indang ni si a ih glove aia chang zawk a kan khingpui te han khawih zeuh zeuh te pawh kha infiam na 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 chu a thiang vek lo thei lo va, dan sen loh chin vel sen loh chin hi a awm lo thei lo a ni. Hianin a hnek phu tam chuang si lo va, i tlai bawr vel khi ni. Zanin atana kan bout hnuhnung ber a nia kan en mek hi red corner hi. Nichina kan han sawi tawh ang khan. Blue corner hi Nicky Lal. Pro fight hi duhaiin Mizo hian kan zuam deuh em maw ni aw ka tia. Kan la en leh zel dawn bawk a. A chhan chu pro fight. an tih hian ziah zawm a nih avangin professional fight a ni lo emaw kan ti deuh tlatin ka hria a. Engah pawh chu lo ni se training mumal tak nei lova inzir tan lova han tih chiam hi ho deuh anga langah pawh ram tui lei lova awm hlen der theihna a ni a. Round thumna tan leh dawn mek a ni a. Second out a tih maw? Round 3. Round 3 a ni tawh. Pu Vana leh Pu Hruaite comment ngaihthlak a nuam thin a, mahse reaction a nih miau avangin Dawng leh tawh khi. kan hmuh leh hriat dan te Niki khian. an sawi lo thei lo ve bawk a ni. Dawng leh a. Hmm, thleng lo. Aw, Dawng leh. a dak awr mai. Kha chu dak awr mai. Hmm, pe dak chiang thin khawp mai. He a zep a rang khawp mai. Nawr chhunzawm zel a. Ngaw chawlh a. Remote ah khian. Rei lo te an chawlh pawh hian an kut thlak hi a dik nghal em em zel thei mai a, an fitness. Taka va hnek a nei thei bik lo. A tha tihna a ni mai a. Zep zauh a fuh bak hi chu hnek fu nei tam thei bik tawh lo. Awhaw. Lang ve si lo a. A ri bap a ri pam pam mai a. Eh a hui tan hui tel tam tan tlat awm tho mai. Lo deuh lo awm a. Third round a ni tawh a. Aw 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 a sen in a dawng sawk sawk e. Viau a ngai ni a nek mawlh mawlh a ngai ni khi khian. Score thei thei bawk si lo. Aw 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 aw. Umm. A nek. Kha inpawm chil hi thiam chuan hmanraw tangkai tak a nia. Chin te hi awm ve bawk a. Ni e ni e. Aw han dawng an indawn chhawk a ni deuh ber mai ka hmuh dan chuan. Ahh. An la hah lo emaw ni han ti mai tur nia mahse an hah Red khi tih chu chiangin ka hre bawk sia. Ka dah lo tuk hi maw? Hei hi training neih that pawimawhna tak chu niin ka hria. Zauh zauh mai. Umm point a ni tho si tih ang ki maw ki ve zauh zauh tho a ni aw Bukpui tlangval khian maw. Complain a Kha chu Nikian a protect protector khi Gam sil a gam sil bawk a gam sil hmuam khi train a train that deuh ngai nih hi aw a dul ah a dawng tlat gam sil khi quality lo deuh em ni a tla reng he an a tah ten an in tat tan tlat mai. An hah viau tawh ania. Thei tawp chu la chhuah ve zel thawn e Niki pawh khian khi. Umm a chau tawh a ni. E khai a dik miah lo ehe khai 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 va hlawm ve kha chu. Chhuak leh pawp mai. Kha chu thil hlawm tak a ni khaw nge i han en let hial teng a khatiang kha rah a rawn hnek hman ang tih a va hlawm ve. Thei tawp chu la chhuah ve zel thawn e Niki pawh khian khi. Umm a chau tawh a ni Niki hi. Khi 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 khitianga a gam sil a siam rem hma si khian a thingpui pa khian rawn nawr chiam ta se chuan hmanraw hlauhawm tak Khi hnek chilin a awm thei dawn tlat mai. A gam sil a chhuak leh a gam sil a chhuak leh. Mahse experience an ngah a, an tal buai loh chu ni phawt a. Nang hlei thei bik lo. A gam sil in hnek lai rawn chhuak. A par huk dawng leh ta siah mai. Gam sil chhuak zawk in a hnek. A dak awr. A va dawng hnem mawlh mawlh. A tir lama Pu Vana te, Pu Hruaite te sawi ang deuh khan knock out a tum tan tawh a, a inveng tha duh tawh mang lo a. Chu chu dawn phah viau bawk mah sela, a thil tumah a in concentrate theih paha ve thung niin ka hria. Kan en zo ta der mai. Playback en ang. An inpe dak awr awr mai a ni. Umm naktuk zanah. Ahh a nat leh nat loh chu ni thu hran ni sela score chu awm hrim hrim dawn tihna a ni phawt a. Kan rawn. Eh kha kha chu a nat pawh na ang. Lang leh ang a. Lo en leh theuh. dawn nia. Chak zawk tur chak zawk an awm ngai si a, hmuhnawm dun viau na chu ka lo hmuh ve dan chuan a pawl khian a ngam lo deuh a hneh lo deuh em aw ka tia. Amaherawh chu sawi leh sawi nu mithiam kan nih loh avangin an score zat te judge angin kan lo kan lo thai zung zung lo ve bawk a, kan hmuh leh hriat dan ni ve mai a. Kan reaction video lo en tu te chuanin in ngaihdan te comment lamah te pawh rawn sawi ula like leh share thenrual tha te hnena han thawn darh te pawh kha In lo pui ve thin ta ula a lawmawm ngawt ang. Sawi leh sawi hnu kan thiam vanga hetiang thil hi ti kan ni lo va, kan lo tuipui em avangin, hmuhnawm kan ti em avangin keimahnia a thawh dan kan rawn react ve a ni. Thumpalina welterweight inhnek kan en zawh tak a judge te point pek dan chu hetiang hi a ni. Judge number one, 30, 26. Judge number 2, 29 27. Judge number 3, 30 26 niin unanimous decision a chak zawk chu red corner la. A awm tho mai, ka lo thlir ve danah pawh a chak zawk tlat a hriatna ka nei a, chuvang chuanin Red tinhnehna chang pawh kha ka lo hmu sual bik vak lo, ka lo teh sual bik vak lo a ni. Engpawh ni se, khati chin kha kan react theih chin ni mai sela, ih thlirtute hmuhnawm in lo ti nih chuan min lo en sak zel ang a, in ngaihdan te pawh han sawi ve ula, technical thil thurawn finthlak leh eng emaw tak te chu kan phuh chhuak ve thei lo ang a, amaherawh chu keimahnia thawh dan te, hmuhnawm kan tih dan te, thiam kan tih zawng leh ah kan lo sip ve thinna te eng eng emaw te kan sawi thin dawn nia, comment lamah kan in kawm zui dawn nia.